chỉ bay vek ule kan ma sa mai khan kan thiam pa kan high school ka pui thin vela chuan chuan ram mi lo pan san ta thut maya ama hilonan le ama polin nu hlui ta na ti hla kha a flute phenglong mang hian karon tum don ani phenglong tum expert kan il bik lawa amera chu ka thiam pa polin thimang token karon ti ve don ani